Pathian Lehkhabu Thianghlim lo ngaithla ang u. Chanchin tha Marka ziak bung 11, chang khat atanga chang sawm zo hian an chhiar ang e. Jerusalem khua an thlen dawnah Olive tlanga Bethphage leh Bethany khaw kiang an thlenin a zirtirte zinga mi pahnih a tir a, an hnenah, In hmazawn khuah sawn va kal ta ula, tin, in luh tirin sabengtung no thlun tu mala chuan ngai lohna in va hmu mai ang. Chu chu han phelh ula, han kai rawh u. Tin, tu pawhin kha kha engah nge in tih? an tih cheu chuan Lalpan a duh a ni. Hetah a rawn dah tir leh thuai ang e, ti ang che u, a ti a. Tin ang kal ta a, kawtthlerah kawngkhar pawn lama sabengtung no thlun an va hmu a. Tin, chu chu an phelh ta a. Tin, chuta ding tute emaw chuan an hnenah, Sabengtung no kha engah nge in phelh? an ti a. Tin, anni chuan Isua sawi ang tak khan an hnenah an sawi a. Tichuan, an kal an phal ta a. Tin, sabengtung no chu Isua hnenah an rawn kai a, a chungah chuan an puan te an phah a, tichuan, a chungah a chuang ta a. Tin, mi tam takin kalkawngah chuan an puan an phah a, midangin lova mi chhawl satin an phah bawk a. Tin, a hma lama kalte leh a hnung lama rawn zuitute chuan, Hosanna, Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Chung nung berah khian Hosanna tiin an au va. A thu kan chhiar te kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Awle, kan hriat angin vawiin ni hi Palm Sunday Isua ropui taka Jerusalema a luhna ni cham kha lo thleng a. Tam tak chuan lal angin a luh ni an ti a, lal anga lut han tih kha mi tam takin an lo la na deuh a, lal a ni sa e an ti a. A enga pawh chu ni se, khawvel lal ropui tak te hmuhin an lo hmuak a, lal ni sa chu a ni e. Isua ropui taka Jerusalema a luh thuah hian thil pawimawh tak tak sawi tur tam tak a awm a. A zo ai chuan kan sawi hman lo vanga chung zinga thenkhat chu i lo ngaithla dawn teh ang. Pakhatnaah chuan Sabengtung no chungchang kan hmu a. An hnenah, In hmazawnah khuaah sawn va kal ta ula, in luh tirin sabengtung no thlun tuma la chuanna ngai loin va hmu mai ang, chu chu phelh ula, han kai rawh u, a ti a. Engvangin nge sabengtung no chungah kher chuan a duh a? A puitling leh a lian zawk te kha chak zawk awm tak an nih laiin, Sabengtung no kher kher a han chuan tur pawh hi ngaihtuah tham awmin ka hria. Pathian thu hi a dik dawn chuan Sabengtung no chungah Isua hi a chuan a ngai tlat a ni. A chhan chu Zakaria ziakah khan kan hmu a, Zakaria bungkua changkua chuan ti hian kan hmu a. Aw Zion fanu, nasa takin hlim la, aw Jerusalem fanu, au chhuak rawh. Ngai rawh, i lal i hnenah a lo kal e, mi fel a ni a, hnehtu a ni. Inngaitlawm takin sabengtung chungah a chuang a, sabengtung no chung ngeiah tih hi Zakaria ziakah hian kan lo hmu daih tawh mai a. Pathian thu hi belhchian a dawl hle mai, helai kan han chhiar ringawt atang pawh hian Zakaria hi ka hriat sual loh chuan mithiam zawk ten an chian ka ring a. BC 518 vela ziak niin a lang a. Tichuan tuna kan Bible chhiar Marka ziak hi AD 70 hmalam deuha ziah a ni a. Chuti a nih chuan Zakariana sawi atanga sabengtung no chunga Isua chuan inkar hi kum 500 zet chu a liam tihna a ni. Pathian thu hi a thleng dik zel dawn a, he thil thleng pawh hian Pathian thu dik zia a lan chian tir hle in ka hria. A pahnihna ah chuan Lalpan a duh a ni tih hi tha hle mai. Isua thu nei zia lo lang a. Mi sabengtung no thlun a va phelh khan a neituten kha kha engah nge in tih an tih chuan zirtirte chuan Lalpan a duh a ni an ti a ni. Lalpan a duh miau chuan a neitute pawhin an ui ngam lo tih kan hmu a nih kha. Keini chu Lalpana min mamawh viau pawhin kan in ui tlat fo thin a. Lalpana min duh viau lai pawh hian kan in ui tlat fo thin. Isua hian sabengtung no hi chhuh hlen a tum lo va. Bible-ah kan hmu a, hetah a rawn dah tir leh ang tiin a sawi thlap mai a ni. Vawinia hian Krista tana kan insensohna leh kan inpek vena kan tih te hi a thlawn dawn lova, Lalpan malsawmna in min vur let dawn a ni tih pawh a lang chiang hlein ka hria. He sabengtung no ngei pawh hi lak hlen a neih hlen sak a tum miah lo, a rawn dah tir leh ang tih kha. A hrilh thlap mai nih kha. Sawi tur tam tak a awm. Kalkawngah te puan an phah a, chhawl te an phah a, sawi tur tam tak a awm a ni he thuah hian. Marawh chu Hosana tih lai tak hi a han sawi ta ila. Hosana hian han lut ila a tha nge. Hosana tih hi Hebrai tawnga Hosiana tih a ni a. Chu chu Latin Bible-ah khan a hranpa letling hran loin an ziah zawm a, Hosanna tiin an ziah zawm a. Chutiang chiah chuan English-ah pawh an hmang chho zui ta a. A nihna takah chuan a tawpa na tih hi ziah hran tur a ni, Hosianna tih kha a ni a. Tichuan Hosanna tih awmzia chu chhandam rawh kan ngen a che tihna a lo ni a. He Hosanna tia au hla hi a ropui hle mai a, vawiini a lo thlen hian He Hosanna chungchang hi kan thinlungah lo rinawm leh sela a van duh em? Lal Isua lo kal a, engkim ti thei a ni tih an hria a. A lo hmuaktute chuan, Lalpa, chu mi, kha mi chu min pe rawh, a, min ti dam rawh, hri lakah min veng rawh, chuti khati, a, chu mi chu min pe la, malsawmna min vur rawh tih lampang kha an lo dil hauh lo mai a. Enge an lo sawi? Hosana! Hosana! Chhandam rawh. Kan ngen a che. An thil lo dil hi Isua tan tih a va nuam dawn em aw tih kha ka ngaihtuah a ni. He hna thawk tura van ropuina kalsan a he lei hreawm a lo kal a ni a. Nang leh kei chatuan hremhmun hmabak tawh chhanchhuah lehna tura lo kal a nihna ang chiahin amah lo huaktu mipuite pawhin Hosana chhandam rawh kan ngeihna che tiin an lo au rual a ni. Lalpa hminga lal lo kal chu fakin awm rawh se, an ti tuar tuar mai nia. Tunge fakna dawng tur an duh chu? Keimahni hi min rawn fak se an ti miah lo. Mihringte an fak leh chawimawi hi kan duh khawp mai a. A engemaw taka kan hming han lan tel tir ve hram te. Pathian chuan han sawi va sawi tha ve tia mi chibai beisei tlat te, zaithiam te pawn han zai va zaithiam ve tih te, a eng emaw tak maia a tlawmngaihna thil a an a pawh ni, kohhran ah pawh ni, i va ti tha ve, i va ti tha ve tia a chawimawina dawn hi kan duh khawp mai. Fakna dawn hi kan duh khawp mai. Marawh chu helaiah chuan an au hlah chuan Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se. Hallelujah! A van tha ve aw. Lalpa hminga lo kal Lal Isua hi fakna dawng tur chu a ni. Lalpa hminga lo kal Lal Isua hi i fak ila, i chawi mawi ang u. Keimahni lam hian i mawi khalh lo vang u, i ropui khalh lo vang u. Fakna leh chawimawina zawng zawng hi Lal Isua hian vawinia hian kan nunah, kan chhungkuaah, kan kohhranah, kan kawrah, kan khawtlangah hian kan ramah hian changchhe van tha em? Chawimawi a awm tura an duah chu helai pawhin an lo aupui a ni. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Kan hotute, kan hruaitute, chung mite chu chawimawiin awm rawh se tih lam a ni lo. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Lalpa hming a lo kal chu fakin awm rawh se. Lal Isua hi i chawimawi la, Lal Isua hi fak ang u. Lal Isua min a chawimawi, Lal Isua min a fak chuan a nun, a faktu nun pawh a hlim thin ang. Thlarau lam malsawmna tam tak a dawng a ni. Helai an au hlah Hosana, Thlarau boral mai tur chhanchhuah hi kan vei ber ni sela Kohhran tin hian. Kohhran tin mai hian ram thim ram ro boral mai tur te kan vei ber ni sela va tha em. Tunah chhandam lo kan ngen a che tiin chhanchhuahna chhandamna hna hi Kohhran tin mai hian nasa takin thawk ila. Keimahni lam a inti mawi a, kan engkim mai a inchhek a rawm a, furniture tha, music instrument tha, biakin tha, biakin tha intihsiakna ramah kan awm a, a buaithlak khawp mai. Ramthim ram rovah kan chhehvel, kan thenawm ramah ringlo mi biakin mumal pawh nei lo, thawktute quarter mumal pawh nei lo an tam lai hian keini erawh chu a chhawngin kan ti em un a thutna dup nen engkim mai nen He kan ramah hian chutiang chuan kan kalpui tawh a, kan nei a nih chuan a tha tho ve. Marawh chu kan ngaih pawimawh ber chu chhandam rawh. Tunah kan ngen a che. Lal Isua Krista chhandamna boral mai tur chatuana nun nei lo te nun an neihna tura chhandam nan chan theihna turin kan tawngtaina leh kan au hla tam ber pawh lo nih se a va tha em. Vawiinni Palm Sunday a lo thlen hian Lal Isua lo hmuaktute an au hla hi ka thinlungah lo ri nawn leh a ni. Lalpa hminga lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Chung nung berah khian Hosana. Fakna leh chawimawina zawng zawng i khum tir ila, kan sawi tawh kha keimahnin i dawn khalh lo ang u. He hunah pawh hian mipuiten kalkawngah puan an lo phah a, chhawl te an lo phah a. Lal Isua kalna turin An nei tha, an puan tha tha te an lo phah phal nia mawle. Lal Isua Krista tana insen sona, inpek phalna min zirtir se van tha em. Chuvangin vawiin ni lo thleng hi kan rilruin a ni dang ang mai a ngai lovin Lal Isua chawimawi nan Lalpa fakna ni a ni a. A tana kan inpek tharna ni, thlarau bo te kan vei thar letna ni lo ni sela, a va tha dawn em? Hosana, Lalpa hming a lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan Pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se, chung nung berah khian Hosana. Chu chu kan au hla lo ni ve sela, Lalpa hi fak ila, i chawimawi zel ang u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.